ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula Naupang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me tuna kan thon thu ngai thlak tur chu UNAU pahnih ti ani mala hian lal pakhat fapa pahnih nei hi a oma fapa fel takte ni in skula te chuan lal fapa chir tur awmang chu thatakin an zir thina ma se chu ti lai chuan lal nu chu a thi ta hlo maya a hnu rei lo te chuan lalpa chuan nupui dang a nei le ta a lalpa nupui thar chuan lal fapa te chu a thik thei hle maya nu hron dang ang mai in chung mi pano pang khongai thlak tak tak te chu ati du da ta vio maya huit asiam chang an ei thin te chu ti topin barley chang a pe a hun alo re deuh hnu chuan chung barley te chu lo thurin an lo nget ta a chuti lo chiat ta ka chuan lal fapa te chu a vota hrep maya an han tra chuan lalpa hne na thu an oi lo zia soin a hek ta a lalpa chuan a thu soi te chu oin a fapa te chu a vok bel cha ta hrep maya lal fapa te chuan an nun dan thom tak chu ti zia dan tur dap a hun an ti ta hle mai ni ano pangjok chuan khuvela hian chuakila kanin chomna turin hna te kan thok don ania atia a u chuan ni e kalvatila he ina hian chang ei to ngai lovang tin a lo chang pata ano pangjok chu a fing jok le a u hne na chuan chu ti vut vut chu ni love an lo soi thin angin December emo May ani emo pumpor lovin chhualo tur ti ani kha a lo tia ti chuan chang chu tuilo hle ma se an ei ta a an por hnu chuan an sakor la chunga chuan chuangin vane na jong tur chuan an chuak ta ani rampalei lenga ri takan kal hnu chuan thingkung lian deuh hi an hmuta a an sakor atanga chukin thingkung hlim hnuaia chuan an han thuha chawla chuti lai tak chuan vaiwa le vaki hi an ron thloka thingkung zara chuan an ron fua fukna nuam zawk in chu in an in hial ta a vaiwa chuan hetiang em a thuam ze nei lo ka hrengai lo sava poimo tak ka nia ka sa hi an ei vai chuan min ei tu chu prime minister ani pha nge yang ti pain thingzar chung zawk chu a thei to pina chu a vaki chuan nang aya thazok ke hi min lo kian te ke sa ei te chuan prime minister chu soilo lalpa an tangang chu mole ti chungin vaiwa chu alo nor son ve boka anin hial ri chu lal fapa ten an lo hria chuan an thalan lek chuaka arwalin saba te chu an kap thlata a an UNAU hian anin mangai em a vaki kap tu zawk ni an du lova lalpa ni zawk chu an du lo ve a ti chuan saba te chu an hem mina ma se tunge vaki sa chu ei zawk don tia chuan an lein hnial ta fopa a topa chuan ano pangjok chuan ka u du tak hun kan khoral mai ni ke ai ni upazoka chu wang chuan idik na chu pom mai ro atia ti chuan lalfapa upazok chuan vakisa chu a eya ano pangjok chuan vaiwa sa chu a eita a anei zo chuan an sakor chunga an chuanga an kal le ta a thuipo an la kal man lo tia chuan a upazok chuan a hrui hruala thei hnil ti a hre chhuaka thingkung hnuaia khan a thei hnil ngei ni in a in ngaia ti chuan let le chu a rot ta a lalfapa no pangjok chuan nilove nang chu lalpai nia ke chu minister ve mai kani chu bangin I aya ka vokalanga I hrui hrual chu kobala nge atia a u chuan I duang chuan ni ro se ma se ka sakor hi mangro I lo kir le ma zokang chuti chung chuan ke in khopui lam chu kalopan mai don nia atia lalfapa no pangjok chu thingkung lama chuan akir le ta a ma se thingkung nei tu ram huai rule chu alo oma lalfapa in thingkung hlim aron thlen ve le chuan ron tleng phein alo chuklum ta der maya chuti lai chuan lalfapa upazok chu muang changin konga chuan akala atopa chuan khwa ava thleng ta hlol maya an lo remove bu maya chu kholal pa chu athi hi alo nia khomi puite chu
sai thiang hlim ma chuan an kal khawma ma se sai chuan lalpa tura tan tuma alo thlang lo hi alo nia ami thlan chu om se chumi ma chuan sai chu alo kun hiam tur hi ania hei hi an khoti dan kum hlun ania chutianga lalpa tur thlan alani lo awang chuan mipui te chu an ril ru boi hle maya an khwa mi khwal te po sai ma ron roi vek tur ani ti in thu chu an siama nalfapa in khwa lu vele chuan sai ma kal turin an lo roi ngala an hlo cham rei to an hlo cham rei to em awangin nalfapa po chu za lo takin an kai dor maya ma se mak tak main sain alo mu vele chuan alo thing thia anon chuan chibai alo buk ta maya chu vele lalfapa chu lalpa atan an siama ro pui takin an lom ta a heti chung zong hian lalfapa Naupang zawk chu thingkung hnuaiah chuan thiin a let reng maya a UNAU pa lalpa chuan a zong nasa hle maya ma se mu zo si lo beidong takin prime minister atan midang arwat ta ni chuti lai ve thung chuan doi thiam le anupui mi fing tak mai hi an oma thingkung hnuaia rule chu an hlau ve lova thingkung zunga tanga tui lo chuak chu choi turin an lo kala doi thiam nupui chuan lalfa pathi chu awa muta a ala Naupangin a hmel a tha hle mai sia chutiang em atlangwal hmel tha chu ala hmungai lo ani a khongai ta hle maya a pasal hna chuan fin na le thil ti theina hi i soi cham chi a dik zia ti la nan he tlangwal hi tinung le ro atita a atira chuan doi thiam chuan alo hniala ma se anupui chuan a thil ti theina te chu anui so ta ka chuan thin ur takin ani le kein mi thi kai tho theina chu nei lo mai la midang ka ti tir thei thawalom atia ti chuan anupui hna chuan thir bela tui da khat turin atia tui lo chuak chu bela chuan alwang luta a topa chuan tui chu akang ta doi thiam chuan tuna chuan i ho to ang i mu tur chu i mu mayang atia rulin tui akang chatti an rulin tui akang chatti an han hria chuan an mang ta hle maya rul hi tui hal thei tak an lo nia ni thum chung chu tui tel lo chuan an om to a tui hna a in siam le thei tak tui hna a in siam le thei tak si lo a chuan doi thiam hnen a chuan an kal ta a tui hna a siam that le thei chuan adu apiang ti sak an tiam ta a doi thiam chuan lalfapa thi to chu an ti nun le thei chuan tui hna kang chat chu a ti that le tur thu a lo hrila ti chuan rul te chuan lom takin doi thiam duang chuan an tia doi thiam po chuan an bela tui chu a lei bua tui te chu thingkung zung chuan thingkung zunga chuan an luang let le ta a nuam ti takin rul te chuan tui chu an in le thei ta ani lalfapa lo har le chuan muhil thang har ang mai in a in ngaia a UNAU pa in alo ngak hlel lutukang ti hlawin hrui hrual chu ala sakor chunga chuan a chuanga a kal ta a ma se a hman hmo em awangin kong dik lo a zo ta hlau maya a topa chuan khodang deya a thleng ta hlol maya tlai ani to a poisa ani bok si lo wangin lalfapa chuan ei tur nei thei dan tur a hrelo hle maya chuti lai chuan kel veng tu nuvel tak pakhat hi a hmuta a kanu ei tur min pek chuan ka sakor hi i nei theiang avatia chunu tar to tak chuan alo rem tia chunu chu a fel em awangin lalfapa po chu a ina chuan a cheng ve ta hala ni rei lo te chuan chunu hmela chuan hlim lo na thuk tak omani ti a hre thiam ta a engwanga hlim lo nge ni a zot ta a chunu tar to tak chuan mi tui tla chung hian ka fapa awang ani e kan rama hian ram huai a oma ni tin mai hian tlangwal te kel te le huit kek te a ei thina a hun taka a ei tur a don thei chuan a mi cheng te hi min zwa thina ni tin a ei tur chu bot sei angaya chu kanin bot sei chok thina ni voin hi ka chu bot sei ni ania kek le kel te chu bot sei thei maya ma se tlangwal chu khoimi nge ka mu ta kang atia lalfapa huai sen tak chuan enga tinge ram huai chu tha ani mai lo tin alo zota pitar chuan mi tam takin an tum to lom ma se an hlo cham vek ani lalpa poin ram huai that thei tu chuan a fanu chu nupuya an nei thei ba ka alal ram zat ve me po apek tur thu atiam ani an poni se voin chu kathi don ani hi khoi atangin nge tlangwal ka muang ti in lungai takin a trap ta lalfapa chuan trap su ka chungai tha em ema chu wangin ram huai cho tan chuan ka tang nge
alo tia atira chuan Peter chuan tlangval hmel tha tak thu soi chu a hnial bur mai a mahse lel fapa chuan nui chungin Peter chu a biak zel hnu chuan Peter pawh chu a hmin thei ta a lel fapa chuan mahse thil pakhat ka ngen duh che cake chu i thei anga lianin siam la i kel te zinga a thau thaber min pe bok don nia atia Peter chuan a dila piang chu ati sakta ni ti chuan tlai lam alo ni chuan lel fapa chuan kel chu a hruaya cake lian tak chu keng chungin ramhuai omna lam chu a pan ta a kel chu thingkunga thlunga cake chu leia a ngat boka lel fapa chuan ramhuai chaw eina hmun atana an leilai khwar pia chuan alo ngak taran maya chuti lai chuan ramhuai rap thlak tak mai chu local ta a atlangpuin tlangval te hi ai masa phot thina a chan chu cake le kel te chu an tui ati te vak lo thin wang ania ma se hemi tlai a hi chuan cake lian tak mai le kel thau tak mai a hmu chuan ei turin a pan ta khala a ei zo be le chuan tlangval chu a han zong kwala lel fapa pawh chu ngun nam nen a ron zuang chhuaka anin bei ta vak mai a ramhuai chu alo in ei por to ema chu wang chuan a chi chak thei lova chu tiang a rei takanin bei hnu chuan lel fapa chuan ramhuai chu a that ta a alu chu atana a puanin a funa a chau em awangin a mu hil ta ni zing tin hian ramhuai chaw eina hmun chu an ron thian fai thina a chan pawh ramhuai chuan a ei bang rimchhia chu a ngei thei thin lo ani chumi zinga ron ti fai tu chuan lel fapa lo mu hil le ramhuai lu a bula om chu a hmu ta a khaile ka vanei nan ani hi tin lel fapa chaw mu hil chu hlumbel chhunga ada a chin pui ta tlak mai a ramhuai lu chu lain lalpa hnena lalfanu le lalram chan ve chu vadil ta a lalpa chuan ring hlel veu ma se a thu tiam chu bo chiat a duh lo wangin a ramza ve chu pek a hnial lova ma se ei bang ti fai thin mai tu hnena a fanu han pek ero chu a duh lo hle mai a chu wangin lalfanu chuan kum khat ngak turin a ti thu a hril ta a ti chuan thil ti fai tu le lalpa chuan lalram chu an enkol duna in ne na lo om tura tan chuan na satakin anin buat sei boka chuti lai chuan hlumbel siam tu ten hlum lak an tumna lama hlumbel chhunga tlangval hmel tha em mai an han hmu chuan mak an ti na samaya alo la thilo ti an hriat chuan an ina an hon ta a hmeichhia te chuan uluk takin an enkola reilo te a chuan alo tha chuak le ta a chuta ramhuai eng hnu ma ti fai tu chanchin khaw chhunga an soi lui thawm alo hriat chuan a chunga thil thleng chu a hre thiam ta a pase thil thleng hmu tu an om miau lo wangin vain soi fia kher a tum ta lo wa hlumbel siam tupa hnenah chuan bel siam a zir ve ta zawka lel fapa chu a thep thiam hle mai a a belah chuan thil mawi tak tak te a kera tlangval hmel tha bel mawi tak tak siam thiam chanchin chu ram then om te thleng chuan an lo hrelar ta hle mai a lel fapa chuan a thil tawna soi chhuak ngai lo na a nawm hnok ti fai thin tu lelpa chuan a chanchin a lo hre ve ta a thudik a ron lan chhuah a hlo em awangin lel fapa chu da bo dan tur a ngei tuah ta a chuti lai chuan sumdawng lawng tam tak bungraw hrang hrang phur te hi thli a thawt lo em awang chuan lawng chawlhna chuan an tang thup mai a an tan rei em awangin chumi kum chuan an chhuah thei lo an hlau ta hi ala ai en thiam ten ruaya ai en thiam chuan mihring an hlan phot lo chuan an lawng te chuan lawng chawlhna chu an chhuah san dawn lo thu a lo hrilh ta a nawm tok ti fai thin tu lalpa in chu thu lo hriat ve le chuan hmanrua a hmang tam vata ni rawh se mahse kan khua mi le sa chu hlan lo ula sumdawng hlumbel siam tangkai na nei lo kha a lo kalna pawh tu mai nan hri lo boka ani kha hlan ang cheu a lo tia khawmbol te chuan lalpa chu angil neihna lawm thuan hrila ti chuan lel fapa chu sumdawng te kutah chuan an peta a sumdawng te chuan lel fapa chu an lawngah hruain tha an tum ta a mahse ani chuan tlai ni tlak thleng zuah turin a ngen ta chiama thli a lo thawt mial a bei se ani mahse thli ron thawt tak chuan si lovah chuan lel fapa chuan chemte la in a kuchung te a zei kaka a thisen far khatna tuia a han far ve le chuan lawng hmasa ber puan zar chu thlin a ron chhema a kal ta mai a a thi far hnih na chuan lawng pahnih na a kal le ta
atopa chuan long zong zong chu an kal ta veka sumdong te chuan chu tiang tlangwal hlu tak mai an kol chu an lawm hle mai a thli pawh a siam thei sia uluk takin an enkol ta a tlangwal fel tak mai ani bawk si nen reilo te a chuan an ngeina ta hle mai a hun engemaw hnuah chuan khawpui pakhat an thleng ta a he khawpui hi lalfapa UNAU pa sain lal atana a thlan awmna kha alo ni a sumdong tu ten khawpuiah sumdawn na lam buaipuiah an chhuah hlanin lalfapa erawh chu lawngte lo veng turin an hnut chhi a chutia lo awm reng chu aning ta dewa intih thoven nan tiin lui kama tiau te mang chuan apa lal in lem a siam ta a thil siam chu a phur tul tula rin phak baka moin lal in lem chu a siam ta mai a lal in huana pangpar mawi takte lalpa lal thuthleng a thu te le parva thlawk lai lem te a tel bawk a a siam zawh hnu chuan lalfapa chuan hmanlai nun te ngei tu a insum zo lovin a mit tui a tlata a chuti lai chuan prime minister fanu hi a chhia hlawh te nen chuan chulai hmuna an ron kal lai tak hi alo ni a lal in lem mawi tak mai a hmuh chuan a ro pui a ti em em mai a chu aimah chuan a bula tlangval hmel tha tak ngui tak chunga lo thu reng a hmuh chuan rang takin a haw a kawngkhara inkalh khumin engmah ei duh ta lova a paina lo hriat chuan a dam lo emaw tiin thil awmzia hre chiang turin a va kala nula chuan a chhia hlawh te hnenah kapa hnenah chuan tuifin riat kam tiau vuta lal in lem siam tu tlangval thu kha min nei tir lo chuan engmah ke in dawn tawh lo tih va hrilh ro u a ti a prime minister in chu thu a hriat chuan a thin ur hle mai a mahse a fanuin chaw nghe in tih hlum mai pawh a duhbang chuan rem a ti ta a mahse a lehlamah erawh chuan a rukin sumdawng te nen in rem siamin an in neih zawh ve leh an nupa in lawng a zin turin rem chang an buat sei a mopa chu lawng atanga paih turin thu a pe a tin a fanu erawh ron hawn leh turin a ti bawk a tichuan in neihna chu an buat sei a an lo ruat lawk ang chuan lawngin nupa tuak thar te chu an chhuak ta a ani hnihnah chuan sumdawng chuan lalfapa chu lawng atangin an nem thla ta a mahse mo nu pindan atang chuan hrui hrual lo uai thla hi a lo awm a lalfapa chuan a lo mana a nupui pindanah chuan tuma hriat lovin a lawn chho ta a a nupui chuan thingramah lo thuk ru nghal a chaw ei tur an lo ken chuan a pasal sun hmel tak hian tikhan dah ro u nakina ka ril atram mahna a lo ti a tichuan an kalbo hnuah a pasal nen chuan an ei dun ta ni sumdawng te chuan an thil tum an hlawh tling ta emaw tiin lawng chu an hera mo nu le a thingrem chu a pa hnenah chuan an vakir leh ta a prime minister chuan lawm an thahnem tham tak a lo pe bawk a a fanu pawh a pa in a ron thleng leh thei chu a hlim hle a a pasal chu thingrem atang chuan a chhuah a chhia hlawh nula angin a chei a hloh thawnna nei miah lovin lal inah a duh duin a vak kual thei ta ni lalfapa chuan a nupui hnenah chuan a chanchin zawng zawng chu a hrilh vek a a nupuin an lalpa sain a thlan dan te a han hrilh ve thung chuan a UNAU pa rei tak chhunga a hmuh tawh lo chu a hmu tang ei niin a inhria a hriat chian leh zual nan tih dan tur a ruam hman ta a prime minister huan atangin nitin pangpar bawr lalpa hnenah an thon zia thin a tlai khat chu lalfapa chu a in chei dang lama huan elkol tu fanu hnenah kalin i duh chuan pangpar khawi dan thar ka lo hrilang che a ti a tichuan a pa huan enkol tu tih thin dan ang che in pangpar te chu a han suih khawm a a tuk zinga lalpa chuan pangpar bawr te a lo hmuh chuan a dang sawp sawp mai a a huan enkol tu hnenah chuan pangpar khawi tu chu tunge ani a zawt ta a huan enkol tu chuan hlau leh khur chungin keimah ka ni ka pu tih in a changa lalpa chuan thinrim takin dawt i sawi ni mahse va hawngla pangpar khawi dan ngai chiah hian laktuk a rawn keng leh ang che ani lo chuan ni lu hi ka tanang a lo ti a chumi ni chuan huan enkol tu fanu chu lalfapa hnenah chuan trap chungin a lo kala engkim hrilh vekin a pa chan nan pangpar dang khawi leh turin a rawn ngena lalfapa chuan lalpa chu a u ani tih a hriat avangin lawm takin a lo rem ti a a hma aia mawiin pangpar chu a khawi leh a a karah lehkha dah in a hming a ziak ta a lalpa in lehkha lo hmuh chuan huan enkol tu hnenah he pangpar hi i siam ani lo tih ka hria a
ma se thudik min hril chuan ka ngai damang che ati ta chu vele chuan huan en kol tu chu thing thi in prime minister in a chialo hmeichhia in a siam ani thu a soita chu thua hriat chuan lalpa chuan mak ati ta hle maya ti chuan in siam danglamin minister huana pangpar an lo huna kal atum ta ma se lalfapa in lalpa a hmu vele chuan a lo hre ngala hausak na le thil ti theina in a ril ru ati dangle mem ti fia adu wangin a u zo na te chu a pe hela a thil to chanchin te soin vai le vaki an ei thu te chu a soya ma se a chau deuh to thu soin atuka a chanchin chu a soi chhunzom le thei tur thu a hrilta lalpa chuan atuk tlai lo nga chu a rem ti ta atuka lo thlen chuan lalfapa chuan ramhuai nen anin be na tele rumbel siam tuin a chan chhuah dan te chu a soya ma se a hmaang bokin a chau thu a soi le ta lalpa engkim hriat vek chak tak mai chuan atuk angha le angai ta ni chu ti chuan ani sarina alo thlen chuan lalfapa chuan a Thawnthu ti top nan prime minister fanu nupuya anei dan le meichhia anga a in chei chan te chu a hrilta chu vele lalpa chuan anau chu aron kwa an hlim em maya minister point a fanu pasal thlan thiam zia a hriat chuan alom hle maya a hna chu a thuin a ban sana din hmun chu amak pa a kian ta ni ti chuan vai le vaki thu soi chu alo thling dik tange ya lalfapa ti chu lalpa le prime minister a ti chuan an tang tange nge ni lalpa na ti hmasak ber chu anawin ramhuai a tha na rama chuan palai vatir ania anawin ramhuai a tha dan ti chu awa soi tir ta tin anawin prime minister ni chu adu toka alal ramzat ve chu nei atum lo thu a thon boka chu thu lo hriat chuan lalpa chu alom hle maya minister lalfapa hena chuan afanu chu adu phot chuan anei thei tur thuin alo changa ma se lalfapa chuan nupui anei to thu le a UNAU pa lalpa chuan ala nei lo baka lom takin a fanu chu nupuya anei thei tur thuin alo chang let vele a ti chuan hlimna le lom na ro pui tak lo thleng ta ramhuai ei noi ti fai tu ero chu aphuang top hre aphuang top tok hrem na hmuin anti hlum ta ani kha zong kha ani